Welcome to my another blogs awle tunah hian kan hmuh ang hian hei ah ka hma kan hmuh hi mavic mini a ni a hei hi D_J_I drones kha a ni tichuan tunah hian kan unboxing dawn a tuna kan hmuh ang hian hei a bawm a kan hmuh ang hian propeller guard leh battery pathum leh ah a charger remote controller leh a drone kha a ni mai a fly more combo a ni a hei hi chuan tunah hian ah kan hawng dawn a ni hei seal pack a ni a hei ti hian sarang a inchar vek a ah eng nge ni this is my first drone maw in the world tiang kha a ni a chuvang chuan khawvela ka drone hmasa ber turin tunah hian kan hawng chhin dawn a ni. Tichuan a chhunga awm dan te eng nge awm tih te leh engtin nge in pack tih te kan thlir ho dawn a ni deuh ber mai tuna kan en tur chu vlog dang. We've come to you in prayers, keen to see your work before our eyes. Ti hian kan hmuh ang hian a chhung lamah hian ti hian in pack thlap mai a in pack thang reng khawp mai a a chunga mi hi a bawmpui hi ṭawn awmna lai a ni a a hnuai var hi Propeller guard an tih hemi a thla vengtu tur 360 propeller guard an ti deuh kher a, hemi awmna a nia hei tuna ka lak chhuah mek hi. Tichuan ah hemi drone hi ah 2 249 grams 250 anga ngaih a ni a, a zang ang reng khawp mai a. Tihian uluk deuhin an lo pack a kan hmuh ang hian a thla awmna te a battery awmna te tin ah cable hrang hrang awmna te leh propeller guard te ama drone awmna hi chu hei a suitcase kan tih ang hemi a case chhungah hian a awm a tichuan tunah hian kan tuna kan phawrh mek hi hei hi a battery a ni a pathum a ni pakhat. Na a thlawh rei thei chhung hi minute 30 ang vela chhut a ni a, propeller guard nen chuan minute 20 ang pawh lo ni ta se 20 20 20 minute 10 vela record thei tur a ni, thlawk thei tur a ni zawk chu. Tin uluk deuh a hei kan race vak vak lo a, slow deuh a kan lo thlawh tir kha chuan ka rin aiin battery hi heh lo khawp mai a ka thlawh tir tawh a, hei a hmasa in ka lo upload tawh kha video ka thlawh kual. Na vel kha tichuan tunah chuan hei unboxing na kan nei mek a hei hi a hmasa rawn tih chhuah kha ka tum na a mahse experience engmah nei loh vang hian a hot chin hlum hrim ringawt kha chu a ho ka ti a chuvang chuan keimah hriatna atang kan keimah experience na atanga keimah ka zir ve na keimah ka hmuh na ti mai ang keimah ina ka tih kual vel chhin na atang hian D_J_I Mavic mini hi drone tha tak tha tak a ni a a video quality te pawh a tha khawp mai a amaherawh chu duhkhawp nana tlem tuna awm thar a chu India ah hian meter 15 ai sangah thawk thei lo a hei hian tlemin harsatna a rawn nei a amaherawh chu a video quality te a thlawh chhung a timing te chu duhthusam khawp mai a. Tichuan hemi drone hi a zangin a zang khai khawp mai a phone ti a tih ila phone ai hian a la zang leh deuh mai thei a tiang khawp chuan amah hian simple tak si tha tak si hian a rawn in nge an rawn duang a technology sang bawk a ah a sang thei ang ber a siam a ni chuan 12 megapixel niin 2.7 k ang vel kha record thei a. ah video quality kha chuan amah hian axis gimbal kha nei a hei camera chil eng nge sek tur ka ti dawn nge hei camera in sawn vak vak lo tur te aw in sawi hlim ang kha awm ve vak lo nih chu maw en hrehawm tura kha a veng ve a engemaw zat in tichuan D_J_I hrim hrim hian anmahni hi brand thil hi an siam thlang reng a hei ah mobile phone gimbal te camera gimbal ah te pawh D_J_I hi ah ka fak viau mai a anmahni hi enge an brand nihna hi an nei tlat mai a chuvang chuan D_J_I epic mini tuna kan hawn chinah pawh hian thil tam tak ka hriat lo tam tak inthup ah a nihna pawh ka hmang chhuak thei lo te kha a awm nual a chuvang chuan ah tawi te in. Ah hemi unboxing pahin tawngkam hnih khat ka lo belh zauh a ni. Tichuan hei kan hmuh ang hian ah D_J_I Mavic Mini chu kan unboxing zo dawn hnai ta a a chhungah hian engmawni sticker te rawn chhawm a D_J_I ah ah enge a control na hrang hrang kha mi a hrilh fihna manual book te pawh a rawn chhawm ve tho a tuna ka hawn leh mek hi hei hi a controller kha a ni a a thang reng khawp mai a simple bawk si tin technology sang tawh bawk a hemi ah enge ni controller leh hemi a drone sensor ho te hian thil tam tak keimahni na control thei lo kha ih a ti ve a chung te chu tawi te in ka ah kan sawi ve anga hei leia tum tur te thlawk tur te pawh a ni ang tum tur pawn sensor khan sensor puihna in leiah na deuh a ih thlawk thla tur kha a in control a automatic in a lo veng ve a ni tichuan hemi a controller hrim hrim pawh hian keimahni kan thiam miah loh tur thlawh dawna a thla a rih zawng ti mai ang kha mi ina a in balance tur kha automatic in a in englo vek mai a technology sang bawk a tin ah thil tam tak inthup ka hriat loh te ka la hman ngai loh te leh hei khatiang te kha a la awm nual dawn a chuvang chuan a sawi seng vek lo a hemi ang chuan ah kei aia mithiam tam tak video youtube lamah te pawh en tur awm a chungte chu kan en ang a amaherawh chu hemi unboxing nan in angin tunah hian hei propeller guard kan hawng leh dawn a ni hei hi propeller guard a ni a tunah hian a hawnna kan nei mek a hei kan hmuh ang hian a thla vengtu tur a ni hei hi a zang ang reng khawp mai hei pawh hi plastic hlang a ni a hei hi ah a thlang reng khawp mai ti hian a guard a nei a 360 propeller guard an ti deuh kherin ka hria a ka hriat sual loh chuan hei hi ah duh duh a rotate thei tura siam a nia duh duh a thlawh pui thei tur chuvang chuan thlang reng khawp mai a tichuan hei ah kan hawng zel ang a tawi te te in kan en ho ang a uluk deuh milo thlir sak ve tho la chuan hei hian video mawi tak tak a shoot kan tum ang a Pathian in rem tih chuan tin ka video hmasa khan hemi ka thlawh kual tir na vel te pawh ka rawn dah tawh a chungte pawh chuan chungte pawh chu induh chuan in lo en nawn leh thei a ka video vlogs emi ka channel ah Nomad MS tih kha la hre lo tan youtube ah search ula min hmuh theih mai chu ka ring a tichuan hei ti hian a tawp lam kan hnaih deuh tawh ang a ti hian vawiin chu kan duh tawk mai ang a hemi hi chu unboxing hei a bawmpui hawnna tih lah a dik zawk ang e a bawmpui hawnna chu kan zo dawn hnaih ta a hei charger cable hi pahnih a rawn chhawm a pakhat hi hemi enge a battery charge na ania pakhat hi controller charge na tur ang deuhin a cable hi a rawn chhawm a tichuan helai tawi te hi ni mai sela a battery te awm loh avangin kan thlawh tir nghal thei thei lo a.